Hello Jazers, be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco. Zuk leh hmuam leh zu leh drugs tel loin hring nun hi hlim takin a hman thei a, khawvel pawh duh tawkin a chen thei tih hi video khuh haw nan kan sawi leh ang. Video hmasa khanin Jazer tiin ka comment ka comment tir teuh cheu a, mi tam takin i rawn comment a. Jazer awmzia chu ka channel min lo ngaihhlut sak tu te ka sawi ve na a ni aw, J-A-Z-E-R tih kha. In duh chuanin in lo comment leh dawn nia. Tunah kan Health Minister, kan Tourism Minister ni bawk Pirinpuii thusawi hi kan ngaithla ho ang a, kan riak ho ang. Pu Chairman leh kan mla Lunglei South bialtu Pu Lalramliana te, kan Southern Headquarters President leh a thawhpuite leh helaia Zpm a ka lungrualpui zawng zawng te inzavaiin tunah hian chibai kan buk leh cheu ni. Hei kan sawrkhar atang khan thlaruk kan kal ve tan ta a, kan sawrkhar chhungin thil tam tak kan ti a, tichuanin MP kan inthlang a, Pu Richard Vanlalhmangaih chuan hnehna sang tak changin hnehna kan lo chang ta a. Mizorama MP inthlan awm tawh zawng zawngah hnehna sang ber dawttu changtu a ni. Tichuanin MP inthlanah khan kan hotuten intihsiak tur a ni an ti a. Tichuan Lunglei lampang atangin in lo hmuh tawh ang khan pahnihna leh pathumna te A bak kha nge ni kha? Saw top ten ah khan lang kan awm em? Khami kha kan han hauh pha a, khang zawng zawng kha kan za vai a, kan thawhrimna a ni a, chuvang chuan party worker zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi ni. Khitah khianin mahni bial te tunge enkawl hneh tunge vil hneh hneh kha an tia zpm ho khi anmahni leh anmahni khi an in el a ni. A ti tha ber chu tu dang ni loin Professor Nite a ni. Tichuanin nimin lawkah khan Chakheah kan va kal a, chutah chuanin Mawma Tlang Ecological Park kan va hawng a. Salai kha Palak bial kha inhriat ang khan Palak bial leh Saiha bial kan va fang a. Saiha bial leh Palak bial kan fan chhung khan khaw 24 lai kan tlawh a. Chung khua hrang hrang kan tlawhnah chuan kan chak deuh vek a, tichuan Saiha phei chuan hnehna changin ih tunah chuanin ih vote hmu sang ber kha Pu Richard Vanlal hmangaih a ni a. Palak bialah hian khua kan la kal lohna te khan ih la kal kal leh hi chak awm em em a, kan thlen chin apiangah chuanin hma kan sawn a ni. Chuvang chuan kan tih tur hi a la tam em em a, Thorang lamah te pawh hma kan sawn nasa em em a, tin chu bakah chuan West Tuipuia te pawh i. Thorang han tih khi chuanin Thorang kan Thorang bialtu mla i Assembly ah pawh zawhna a zawh hnem lutuk avang khanin A lar phah viau ni mah pawh kha khami kha ka hre chhuak zawk zel tho rang han tih kha chuan maw. A hma ai chuan hma kan sawn zel a, khatiang khanin hmasawnna tam tak kan nei a, kan lawm em em a ni. Vawiinah hianin Union Cabinet Minister 30 an thlan chhuah tawh te kha an Portfolio te hre thei tura kan inngai a, kan chang reng a, tupuiin in chan ka ring a. Chutiang chuanin kan ramah, India ramah rorelna thar a lo kal leh dawn a. Inhriat ang khan bjp hlangin sawrkharna an siam thei ta lo a, a lawmawm kan ti tlang vekin ka ring a. Tunah chuanin anmahni thu thuin an duh duh a min kalpui thinna kha an thu thuin an ti ngam tawh dawn lo a, anmahni thlawptute duh danin India ram pawh a kal tawh dawn a ni. Heti taka bjp te an chak lohna chhan hi thil hrang hrang hi a awm ang tih a rinawm a, keini hmarchhak bialah chuan Manipur-ah khati khawpa harsatna hmarchhak mite Zo hnahthlak ten kan tawh laiin min chhan duh lovin mi tam takin nunna an chan a, pawisawi lo ten an tuar a, in leh lo chan tam tak an awm a, thingtlang khaw tam takin anmahni khua pawh awm let ngam tawh lovin an khua te an rauhsan a ni. Chutiang chuan hmun hrang hrangah bjp te an inluling nasa em em a. Ram temple te hneh chhuhin Muslim ho te an chhuah a, khang hmunah ngei te khan an chak lo a. Tin, kan actress lar tak Smriti Irani pawh a chapo em em a, tribal te min hmusit em em a, ani pawh a tla tawp a nih kha. Ka kha nia, UP Temple chungchang te leh tuna a rawn sawi Smriti chungchang te pawh kha aah englo karma hi ka ti ringawt, karma in hria ta lo nangni pawh in hrethiam ta lo. To every action there is an equal and opposite reaction an tih thin kha maw kan zir thin kha khang te pawh kha khatiang te kha rilru a lo lang a, a mak a, a sawi ang khianin kan lawm tlang a tia a lawmawm ang reng a, anmahni thu thu a an ti pawp pawp thei tawh lo tur kha a chhan chu tunah chuanin coalition dik tak angin a thawhpui a alliance te nen khanin ro an rel tawh dawn a, kha kha democracy a democracy zawk viau angin ka ngai keimah pawn. Chuvang chuan nichina kan thuchah kan ngaihthlak ang khan Pathian hian kawng engkimah hianin min hre vek a, kan thil tih te i hria a, a ruk a kan tih te, a ruk lo a kan tih te pawhin min hria a ni. Chuvang chuan langtlang sawrkhar kan siam hi a pawimawh a ni kan ti a, kan au hla berah chuan, Kalphung thar mipui sawrkhar tih kha a ni. Chuvang chuan mi tam takin kalphung hluia awm kan la tum zeuh zeuh thin hi a pawi ka ti em em a. Miin an mamawh a nih chuan kan pawl te an nih miah lo pawhin kan ngaihven tur a ni, kan tanpui tur a ni. Kan ramah nichinah tawngtai thupui an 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 rawn dah chhuah ang khan fur tak tak a thlen hmain nunna chan tam tak Mizo ngei pawh kan awm a, in leh lo chan tam tak kan awm a. Mizoram sawrkharin a theih tawpin hna a thawk a. Chutiang chuanin tukinah pawh khan Zobawk atangin sawlai lei tan bula awm ho chhungkaw pariat in In pu chhuak ho khan min rawn hmu a, an hmuaithlak hle mai, inthlan dawn khan an in pu chhuak tawh a, a in pu chhuak ho kha inthlan dawn pawh khan ka va tlawh den den a, tichuanin tun tumah khanin tun tumah pawh hian thlamuang takin an in leh lo a, an la mu ngam lo a, tichuan Lunglei DC ka phone a, sawlaia NHIDCL te nen chutiang chuanin a rang thei ang berin sawlaia an mut ngam lohna chhan saw excavator Ni hnih vel a thawh a, an an ruh fai chuan kan mu ngam ang an ti a, chutiang chuan hma lo la rawh u ka ti a. Tin hlum te kawng a ping a, chu chu Pu James-a Additional DC kan phone a, report a lo la kal miah lo a ti a. VC ten an tih tur an hriat a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan VC te, Local Council te hi khawkhatah, Roreltu a lal ber an ni a, chuvang chuan Local Council member helai kan awm a nih pawhin kan vengah, kan area chhungah chhiatna tawhin report hi kan tih tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a. Tukin zingah report ka dawng chauh a, chu pawh chu kan unit a, kan party a, kan Secretary hnen atangin a ni a, sorkar atangin Village Council atangin ka dawng miah lo a. Chuvang chuan keinin thawhpui tum viau mai la, min thawhpui an tum tlat loh chuan a buaithlak em em thin a ni. Chuvang chuan vawiinah pawh hian ka tawng lo ngaithla phak te chuan sorkar thar a lo piang tawh a, kalphung tharah mipui sorkar siam a, lungrual taka pheikhai rual taka chet lak kan tum laiin party dang sawrkharna siam ten min thawhpui si lo chuan harsatna khawtlang tan mipuite tan a awm thei ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Tichuan. Kha khalai tak kha a pawimawh. Tu party tan mah a rawngbâwl kan ni lo a, Mizoram mipuite tan a rawngbâwl tur kan ni a, Mizoram mipuiten kan aiawhin min thlang chhuak a, eng pawh ni se, VC emaw, Local Council emaw, ih mla Minister eng pawh ni rawh se, ih a khaih a, kan Minister chu ka post na kher kher chu a, eng pawh ni se, Khatia inthawhpui duh lo vel kha a lo ni tak tak phei a nih chuan, a lo ni tak tak a nih phei chuan a tha lo lutuk a. A chhan chu ih khatiang angah kha chuanin party leh party kha dah that tur a ni. Mizoram aw Mizo mipuite tan khatiang khanin tih zawk tur a nia. Chuanin niminah kan Chief Minister thusawi kan ngaithla a, kan Chief Minister hi chuanin thu hi chu a sawi tha a, tha thin a. Amah pawh hi. mi dik a nih ka la ring fan a kei chuan. Tichuan ih hetah hianin a party worker te leh mi dang dang te hian kan Chief Minister te leh kan ram hruaitu dang te kan Minister kan mla te hi kan dah zero ve thei a ni tih kha kan hriat a tha. He lamah he lamah lo in vawng felin lo in vawng fimkhur viau mah se he lam a hnuai lampang kha kan duh duh dana kan lo tal vak vak a, WhatsApp group ah te kan duh duh kan sawi a, tawngkaw mawi lo deuh deuh kan hman kha chuanin kan ram hruaitu te kha kan dah zero ve thei viau a ni tih kha kan hriat a tha viau a ni. Chuan kan sawrkhar hnua kan thil tih tawh zawng zawng hi sawi dawn ta ila a tam em em a hmannia party chhung inkhawmna headquarters ah ka sawi tawh a, mi tam tak chuan in lo ngaithla tawh tho in ka hria a, khang te kha chu ka sawi nawn tawh lo vang a. Tichuan zirtawpni kal ta khan cabinet meeting kan nei a, chutah chuan cabinet meeting kan neihnaah chuan, Kan lo intiam tawh ang ngeiin CSS kan ti a, Central Sponsor Scheme, a nghet lo hna thawk te, Central ina a sponsor te, entir nan NHM hnuai a thawk te leh Samagra hnuai a thawk te leh department hrang hrang a thawktu te chu a tah tawlhin hna ruak a awm apiangin kum sawm lo thawk chin tawh te chu Dah ngheh ve zel an ni ang a, an ti a. An zavai khan hnaruakah an dah khah pup pup thei lo a. A chhan chu mi thar, mi thiam tak tak an lo chhuak a. Khang ho tan khan sawrkharin Ministry atangin, Central Ministry atangin i dan fel tak a siam a. Khalaiah khan an zavaiin vawi leh khatah kan dah lut thei dawn lo a, a intah tawl te tein kan dah lut chho zel dawn a ni. Kan hma lawkah pawh hian health worker engemaw zat kan la dawn a, chungah te pawh chuan NHM ah hian health worker tak tak a nghet lo a thawk an awm a, chung te pawh chu kan dah luh chho ve te an ngai dawn a. Tin, chu bakah chuan. Indah luh a nghet a thawk lo te indah ngheh kha a tha. Chutih rual chuanin tuna a sawi ang khianin mithiam tam tak an lo chhuak zel a, chuvang chuan an tan pawh khanin chance kha pek zel tho tur a ni. Mi sawi ka hre thin a, hetah post hniam deuh hlek an sacrifice a, hetah a chunga awm tena promotion an neih belh leh theih nan khanin helai a hnuai deuha post kha an sacrifice a, a chunga post an siam belh thin tih te hi ka lo hria a, hei hi a tak tak a nih chuanin I hetah thangthar zawk te a mithiam tak tak te kan tih ang chi ho kha an tan khanin chance kha a lo bo ve zel a, khang te engte pawh kha kan sorkar hianin i lo en ve deuh hlek ula ka tia a chhan chu a pawimawh a, senior junior hi thiamna ah hi chuanin thiamna ah hi chuanin senior junior hi awm thei lo hrim hrim a, kan junior research ah phei chuanin kan junior te hi keini ah hian an rawn thiam daih zel a mak lutuk idea te hi an rawn nei tha daih zel. Keini pawh kan ni tho, kan senior te ai khanin ti khanin ih eng emaw ni chenah kan thiamin kan lo fing a, tunah pawh hianin ka junior te hi kei aiin thiam tak tak fing tak tak khan rawn awm leh daih mai ni. Khang te te kha in suppress lo a, lo in promote tawn a, thaw ho theih kha a tha em em a, chumi kan rawn sawi naah chuanin kan rawn sawi lang kan rawn sawi lang tel zuai a, he lam a chung lampang ina promotion an neih zel theih nana a hnuai lampang post thenkhat sacrifice ang chi te kha aw ka kha ka rawn mention duh a ni. Ai kal kan phal dawn tawh lo a, ai kal reng reng chu kan rorelna in a rel dan chuan phal a ni tawh lo a, mi engmah ti thei lo a, invalid a a awm chuan cancer emaw zeng emaw a ni nih pawhin invalid pension an dil ang a, tichuan chung an pension aiah chuan anmahni aiawh tur kha A rang thei ang berin sawrkharin harsatna tawh loh nan kan la leh nghal ang a, ai kal reng reng hi chu pakhat mah lak a ni tawh dawn lo ni. Chuvang chuan a lo hre phak zawng zawng te pawhin inhriat tir ila, thla khat chhungin chung zawng zawng chu chin fel tur a ni a. Tunah khanin ai kal kha an tam em em a, Mitthi ai lo kal pawh kha pasarih zet khan lo awm a, chu mai bakah chuan keimahni department chan Health department ah te hian an tam em em a, mi thenkhat phei chu ka hriat chian em em phei chu ACDP nurse te ACDP health worker an lak te pawh khan appointment an hmuh rual rualin ai kal an chhawr nghal a, a thenkhat chu an sumdawng a, a thenkhat chu anmahni duh duh zawng hna an thawk a ni. Chutiang chu ni vang chuan keini sawrkharah chuan Ai kal kan phal dawn tawh lo a, kan chhungte chuvang chuan tumaiin a sawi pawh rawn sawipui tawh lo ula, in sawipui khan thaw a ipik thin a, ih min tibuai thin em em a, kan tangrual em em dawn a ni tih te kha kan sawi leh duh bawk a ni. A a tha khawp mai tuna ai kal a rawn sawi dan kha chu tumah rawn insawipui lo ula a tih teh kha maw. Mizo hi chu engtin tin emaw ni hianin kan lo inhmelhruat, kan lo inhmelhriat emaw kan lo inchhungkhat leh keuh thin a. Khitiang ah khianin nai ka rawh ka lo kalpui ang che, min han kalpui teh tih ang che, min han hmuhpui teh, min lo sawipui teh hetiang kha chu eh sorkar tharah hi chuanin a theih hmel vak lo a, an sawi an sawi thin a, khitiang khi tha fair deuh khan, fair tak khan. Tin, ih pirinpui te pawh a ngam tlak pawl te pawh an lo awm maithei. Ih pa zpm party chhungah a ni emaw ih party zawm nei kher lo neutral ah te pawh khang teng te pawh khanin khitiang an minister te khi a va hmu a khatiang a va nawr thlen ang chi te pawh kha a sawi ang khianin an tan pawh phur rit kha a tling thei a ni tul miah lo a kan va pressure vak vak thei a khang khang teng te pawh kha mipui lampang pawh kan lo inven ve ngai khawpin ka hria. Tin chu bakah chuan Lunglei hmanni ka sawi tawng khan Lunglei District ah a helai chiah chuan ka sawi lo e, hmun dangah ni ka sawi. Lunglei District ah kan DC thahnem ngaihna in Healthy Lunglei District tih awareness te neih kan tum a, chumi kan tumna chhan chu Non-communicable disease an tih, cancer te, stroke te, thisen sang te, zunthum te hi mahni kan in uluk chuan vei vei loh theih a ni a. Hei entirna natna inkai chhawn thei ang chi te chu eh boruakah te a leng ta a, khang ho erawh kha chu kan ei leh in kan control loh avanga kan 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 vei te, Kan lifestyle, kan nun dan, kan control lo vang kan vei te tam tak a nih avangin thalai leh zual zawk ten heng NCD a lam tawhin ta ila non-communicable disease an tih ho hi a hlauhawm zia te, min run nasat zia te, chhungkua ah harsatna a thlen tam zia te hriain he Lunglei District chhungah hian chu programme chu kalpui kan tum a. Tah hian party mi leh sa te pawh min thlawp tlat turin kan han sawm duh cheu a, kan hriselna hi a pawimawh em em a, hriselna kan nei that lo chuan eng ang pawn hausa ila, inchhawng sang khir iai uai pawh nei ta ila, an thihsana a luahtu tur pawh awm lo, ro ro luahtu tur pawh awm lo, mumal awm lo kan hmu teuh tawh a ni, Aizawl velah te pawh lunglen ngei te pawh hian. An proper property tha tak tak ngah, material tha tak tak ngah, mahse a chhawr zuitu tur mihring awm mumal si lo an tam tawh em em a, chuvang chuan kan hriselna hi a pawimawh em em a ni. Hmanzanah chuan kan inah Japan atangin Fujiwara an representative JICA scheme ho hi hemi te zinga mi hi a lo leng a, thil hrang hrang kan ti ti a, chutah chuan Mizoram ina project min pek min sponsor sawmi cancer hospital kan sakna tur te leh thil chi hrang hrang te kan sawi nah khan i department ah hian eng nge mamawh ber a i inhriat tiin min zawt a, ka mamawh ber chu kan ramah hian kan ram hi Ruihhloin a suat nasa tawh lutuk a, tunah hian voters ah pawh mipa aiin hmeichhia hi sing hnih chuangin kan tam tawh zawk a, nakin lawkah chuan mipa eligible person hmeichhia te tana pasal atana it awm pawh hi kan hmu zo dawn lo, kan hmu zo lo tan tawh a, chuvang chuan mipa te tha taka an lo chawr chhuah leh a, lehkha te an zir a, Pathian rawng te an bawl a. Mizoram tana an service an hman theihna tur hian drugs kan do hi a rem ngei ngei theihna turin min tanpui la. Chutiang kawngah chuan chumi tireh theitu tur project chu min ngaihtuah sak la, chu chu ka duh ber a ni. Development neiin inchhawng sang pui pui nei mah ila, assets lian pui pui nei mah ila, a luahtu tur mihring kan awm chuan loh chuan engmah sawtna ka hre lo ka ti a, a rilru khawih em em mai a ni. Kei pawh ka rin loh lam daih Pirinpui hian a rawn sawi. A department tana a duh ber project ka rin dan chuanin thil dang daih a sawi dawn amaw ka ti a, amaherawh chu khati lam khanin thu kha a rawn kalpui daih a. Min hneh khawp mai mi Pi Rinpuii pawh. Chuvang chuanin min rawn ngaihtuah sak ngei pawhin ka ring a, nangni pawhin kan party ina tuna kan tum ber chu ruihhlo do a, kan ramah hian ruihhlo ngaite zawng zawng hi an lo pian thar a, nun sim a, Lal Isua Krista tana an phet suau suau a, kan ram tana mi tangkai tak an nih theihna turin hma kan lak a pawimawh em em a. Chutah chuan tih thei kan nei theuh a, tumah kan vang lo. Chhung kawtinah ruihhlo vei kan awm a, hmeichhia pawh kan vang lo a, mipa pawh kan vang lo ni. Aizawlah chuanin Excise hote, Home Department te, Central yma te nen kan meeting thin a, kan meeting nan sawi ka rilru khawih deuh mai chu Central yma in kan meeting hnuhnun ber khan zan 52 kan meeting kan kan tlaivar tawh a, chutah chuan sawlai Aizawl leihlawnah te kudam Zuangtui kudam bulah te leh Hall thenkhat bulah te hian an mu nul a, an inkuah nul a, sex lampang pawh an ngaihtuah lo. An inkuah khawm nul a, an dah an ruihhlo ngaih chiah khan ngaihtuah a, tikhan an in share a, chung ho chu kan vai thin a, kan root khawm a, tawngtai Bethel Centre ah te kan dah a, an leng bawk si lo a, an ti a, an mang am em em a, Jordan Centre te a function thei leh lawm ni tiin Central yma te pawh an lo leng a ni. Chutia ang chuan theihtawp an chhuah a, tunah hian State Level Core Committee kum 2022 a thleng atang chuan thutkhawm vui khat mah an lo neih tawh loh, an lo ngaihthah em em kha kan ti nung thar leh ta a, tichuanin tah chuanin i chanpual tur te kan insem a, kan hnathawh dan tur te kan insem a, Home Department te leh Excise Department ten a supply demand lam hi an lo hma ang a, Social Welfare lam lam ten demand lampang hi a reduction an lo buaipui bawk ang a an ti a, chutiang chuan harm reduction te pawh M-sec hoin an buaipui an kalpui mek reng bawk a ni. Chutiang chuan sorkar pawlte kan han luhchilh ve hnu hian tih tur hi lo tam em em a. Home ah te chuan an va awm a, an awm chhung an tha a, kan hriat theuh angin an lo chhuak a, tha hlen hi an tlem em em a ni. Tha hlen te chu sawi tur awm ve mah se, tha hlen lo hlen tam em em. Chunga kan lo tih ve theih theuh, kan za vai a kan tih theih chu ni tinin ruihhlo ngai te tan zingah leh tlaiah tal hian kan tawngtai sak a, an hming te pawh kan lam sak a, an tana Pathian hma tih tak zet a kan dil sak chuan he ruihhlo hian kian chin a nei ngei ngei tih ka ring a, tumna a awm chuan kawng a awm tih a ni thin a, kan tum phawt chuan thil hi tih theih loh a awm lo a, Pu Lianmanga kan headmaster puiin hmelchhiat chiah hi a sim thei lo a ti a, chuvang chuan kan ramah hianin hei tunah hianin thil chi hrang hranga I survey an neihna HIV ah kan sang ber a inhriat angin cancer ah kan sang ber a, drugs ngai ngawl vei te zingah kan sang leh ber bawk a, a zahthlak em em a ni. Chuvang chuan kan ram hi a tak takah chuan mi nuai 12 vel emaw chauh kan ni a. Bangalore khawpui chhungah khuan nuai za an tling a ni. Hmanah khan nuai 80 vel an nih khan tam kan ti em em tawh a, tunah chuan nuai za tling tawh tura ngaihna a awm ta a ni. Chutiang ang chu an enkawl ve tho a. Chuvang chuan keini Kristian ram inti bawk si hi chu kan zavai kan ṭan rual hi chuan tih theih loh kan neih ka ring lo tlat a. Ṭhenkhat chuan an fate ruihhlo ngaiten lo zep pui a. Zeppuii ai chuan thiante hnenah frank deuhin sawi ila, kan thenawmte hnenah pawh hmangaih taka lo tawngtai sak ve turin han sawm ta ila, chungte pawh chu a tha em em zawk a ni tih kha kan rilru a hre thar leh ila. Tichuanin hei. Kan comment lawk ang e aw, lo ning lo ula. In lo nin chuan Jayzer tin lo zuk comment leh tawp mai ra. I mahnia nu pakhat hianin Mizo mipa nep lutuk hi chu aw Mizo mipa ho nep lutuk hi chu rawn ti thin a, a ngaihtuah vang vang a nia nia ka lo tihpui tawp a ni. Han defend vak ngaihna a awm lo kha thil tak kha chu. I chhungkaw enkawlna ni se kan ke pangai a, fa enkawlna ni se kan ke pangai a, sum lak luhna ni se kan ke pangai a tia ka ngaihtuah. Aw mipa i van tawng fu lo em aw kha kha tia ka ka lo ti ve ni ka rilru te te chuan a bak kha chu han sawi zui vak ngaihna kha ka hre bik si lo va. Mizo mipa te i nip lo ang u. Soft loh tur an tih thin kha. Nimin kar kal ta lawk khan in lo hriat tawh ang khan PHC ruak zawng zawngah doctor kan dah khat vek a. Tin chu bakah chuan UPHC te, tin chu bakah CHC a lo awl te leh Urban Health and Wellness Centre ah te doctor awmna tur ang chi ah te kan doctor lak thei zawng zawng kan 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 dah fai vek a. A tir politics a kan hnehna kan lo chan a, Health Minister ka nih tan tir a, ka ngaihtuahna zau ber leh ka ngaihtuahna ka rilru lian berah chuan Aizawl Civil Hospital lian lutuk te hi engtin nge kan tih thawl ang a, Engtin nge mipuite hi kan sem zai ang tih kha a ni a. Chuvang chuan District Hospital te kan thuam chak tial tial a, tunah pawh hian hei specialist lo zir zo piang hi kan phone a, kan sawm bawk a, sawrkhar an lut turin kan sawm kual a, tunah pawh hianin hei Doctor Mary in lo hre tawh mai thei a, cardio surgery lung zai thiam kan neih chhun kha Delhi ah awm kha kan zuk sawm vang vang a lo haw chho a, ka office ah lo leng a. Tichuanin, kan pu hnenah, CM hnenah hei hi kan rawih ngei a ngai a ni. A, Mary nen kan inkawmnaah chuanin 2.2 crore, crore tih leh nuai hnih vel hi a a tlem thei ang ber a chhutin ka hmanrua lei ngai hi a ni a, bak hi chu theatre a awm sa hi ka ring thei anga a ti a, chu chu kan lei thei ngem ka ti a, kan pu chuan e lei thei e, ran lo bawh zui ngei ngei la, Mizoramah hian lungzaina kan nei hi a pawimawh a ni a ti a, tichuan a ni nena rem ruatna kan han sawi angin Mary chu Mizoramah ZMC ah a rawn thawk anga, chutah chuan lungzai ngai. Phai lama kan kan kal hian lung zai ngai hi nuai sarih atanga nuai riat hi a man a ni tlangpui ta a. ZNC ah kan zai chuan nuai khat leh chanve velin kan zai thei dawn ta a ni. Chutah pawh chuan health care kan neih chuan a thlawnin kan zai thei dawn a ni. Chuvang chuan a ropui em em a hengte pawh hi ih kan sawrkharah kan rawn tih thar a ni a. Tin chu bakah chuan. I lung chungchangah bawk stent vuah te leh eng emawni a minor ang chi kan lung hemi cardiologist pangngai ang chi kha super specialist Pu Doctor Lonsi a kan neih bakah Doctor Isaka a lo chhuak dawn bawk a, hmanah pawh ka sawi tawh kha. Doctor Isaka hi ngatinge lungleiah i dah loh in ti mai thei a, lunglei a dah hi ka chak lutuk. Mahse, doctor ho kha an awm khawm a, an thiamna kha a insawr khawm a, an tan rual khan ih an tan rual khan thil khan lo ti thei chauh kha lo ni a. Amaherawh chu lung lam ah tlema diploma deuh rawn zir ang chi te chu district hospital tinah hian dah vek kan tum ta a, ICU te pawh hi function tir vek kan tum a, nurse hi kan la thei tep tawhin kan ring a, nurse kan lak thei chuan a indaih lohna ber kha nurse kha ni ta a, chu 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 kan han ti dawn ta bawk a ni. Chutiang chuan lung lamah kan ti dawn a, tin chu bakah chuanin SOTO an ti a, State Organ Tissue Transplant hi kan kalpui dawn bawk a, tunah hian a establishment kan thawng tawh a, Tichuanin chumi Sawrto chuan Doctor Malsawmkima, Super Specialist Nephrologist kan nei a, ani hian ka ti ve thei a ni, ka chak em em tawh a ni, kal hi kan thlak theih chuan cheng tam tak kan save thei dawn a, hmanni ah Durtlangah World Kidney Day ah khan Khualianah min sawm a ka han kal a, Nu pakhat chu tian ka kutah mi lo man bet tlat a min chelh a, ka khawngaih lutuk a, han tawng chhuah dan pawh ka thiam lo. Ka pi, vawi sang khat chuang dialysis ka ti tawh a, ka dam thei si lo a, ka kal thlak dan tur hi min ngaihtuah sak ve rawh ti ni. Kal thlak tur chuan sawrkhar hnathawk ni a ngai a. Cheng nuai 25 chung lam, nuai 25 kha a minimum a nia, chu ai to te chu ni ta a ni. Khatiang kha pek a ngai si a. Sawrkharin han tanpui ngaihna vak pawh kham chuang lo chumi atang chuan ka rilruah a khat lian zual a, chuvang chuan hma chak thei ang berin kan la a, kan. A tha. Tuna in hmalakna hi kei pawh ka support khawp mai. Nichina doctor a rawn sawi Doctor Mary, Doctor Isaka tih te ho kha nghahhlelawm tawh hlawm khawp mai. Kal kan thlak theihna turin ṭan kan la mek a, tichuanin kal kan thlak a nih chuan ih a a zai a zaitu tur te kha khu lam atangin an lo kal ang a, mi pakhat kal kan thlak khan sawrkharin cheng crore khat lawmmanah min rawn pe phawt dawn a ni. Sawrkhar pawh hian state tinah hian kal thlakna hi awm se a duh em em a. Tichuanin, i ka zawm tirh khanin ZMC an lo dah a, e doctor zinga pakhat khan min hrilh a, ka ngaihven em em a, an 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 hmuhna rei tawh si, an lo kalpui mumal si lo kha, tikhan theih tawpin e beihpui ka thlak a, a ka ka phone zing lutuk hian titute pawhin min nin te ka hlau deuh thin a, chang chuan chutiang chuanin theihtawp kan chhuah a, heng te pawh i kal thlak te pawh hi kan ti thei tep tawh turah kan inngai ni. Tichuan Health Care chungchang an sawi leng a, Health Care hi Universal, Mizoram Universal Health Care, Health Care Scheme kan ti a, a hmingah chuan Mipui Health Care kan ti dawn a ni. Chuta kal dan turah chuan BPL kan tih ho khan Central atangin cheng nuai nga dil theihna an nei nghal a, mahse BPL lo khan kan neih ve lo vang khan kan za vai a kan neih theih dan tur kan converge dan tur kha kan ngaihtuah ta a. Chutiang chuan mithiam tam tak kan sawm a, vawi eng emaw zat hi kan meeting tawh a, chutah chuanin kan meeting na atang chuan tunah hian sawrkhar hnathawk te pawh lo tel ve turin kan sawm a, pensioners te pawh lo tel ve turin kan sawm a. Pension hi pensioners ho hi sawrkharin khatinin cheng sangkhat an hlawh ah a beh tir a, mahse sawrkhar danah chuan dual benefits hmun hnih atangin sawrkhar atangin vanneihna an dawng thei lo va, chumi vang chuan an duh zawk zawk an zawm a ngai a, cheng sangkhat khatina an dawn ringawt ai chuan an cheng sangkhat dawn kha surrender sela. An an anni ho tan chuan cheng nuai sawm pawh kan phal sak ang a tiin sawrkhar hnathawk pensioners ho kan sawm mek a, anni pawn an hrethiam khawp a, council meeting te an ko ang a, keini chu kan strict dawn a, sawrkhar hi a kal dan ang angin kan kal dawn a, pensioners ten a hmain pension scheme a an lo nei tawh kha. I cheng sang khat an lo dawn tawh kha, khatiang zawng zawng kha chu an belh ve thei dawn lo vang khan kan duhsakna vangin kan sawm a ni. Chu chu pensioners ho te pawh hetah hian in lo thu mai thei a, i in lo hriat thiam atan chung te pawh chu ka han sawi duh bawk a ni. Chuan i hei tunlaiin Saski ah te thawh tur hnathawh tur hrang hrang te a rawn awm a, hei hi i sawrkhar hmasa a, Mnf Ministry a an sem an la thawh hman si loh an thawh tur kha a ni a. Heng hi kan chah duh cheu chu party worker te theihtawpin a monitoring hna hi lo thawk ula, kan sawrkhar hnu hian i hnathawh chhia a awm tur a ni lo a ni tih kha kan sawi fo tawh a. Lunglei East ah pawh hian hna pasarih lai a awm a, chung ang te chu keini ruat an ni lo a, work supervisor te leh A hnathawktu tur contractor thlan kha keini ho thlan a ni lo ni tih kha in lo hriat chian ka duh a, chutah chuan a en dik lam erawh kha chu kan hna a ni. Whoop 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 work supervisor something something. Theihtawpin a monitoring hna hi lo thawk ula, kan sawrkhar hnu hian i hnathawh chhia a awm tur a ni lo a ni tih kha kan sawi fo tawh a, Lunglei East ah pawh hian hna pasarih lai a awm a, Chung ang te chu keini ruat an ni lo a, work supervisor te leh hnathawktu tur contractor thlan kha keini ho thlan a ni lo ni tih kha in lo hriat chian ka duh a, chutah chuan a en dik lam erawh kha chu kan hna a ni. Opposition ho in hna an thawk dawn a, ruling in an thawk tha em tih kha lo en dik vek ula ka duh a, feh kawngah pawh ni thei, khawkar kawngah pawh ni thei, Khaw chhungah pawh ni thei eng pawh an sak apiang kha endikna hna kha a Southern Headquarters te leh helaia party workers hrang hrang te hian ka mawh a ni ti ula tih kha ka han sawi duh bawk a ni. Na thiam chuanin Social media a ni leh mai. Hei kan hma lawkah VC hi kan inthan thuai a rinawm a. VC hi kan duh chuan kan pawt tawi thei a, a dan te pawh kan chhui vek tawh a, hma tak pawhin kan pawt tawi thei a, tunah hian buaithlak em em chu VC te Local Council te kan mi leh sa te nih loh vangin min thawhpui tha duh lo a ni. Min thawhpui tha ve reng reng sela chuan inthlan te hi thil ho tak a ni a, tih thuai te pawh hi a ngai chuang lo. Amaherawhchu kawng then khawh hmun thenkhatah min thawhpui tha duh lo em em a, a buaithlak em em a, chuvang chuan inthlan te pawh hi buatsaih te pawh hi a tha mai awm ang e tih te kan sawi ho thut thut tawh a. Nep hlawm ve ka tiang VC Local Council tiang vel ho chu le Mahni party a nih loh vang mai a khatiang a han tih chu a hruaitute zengah khan mipa an awm nih phei chuanin a nep thlak ve ta. Chungte pawh chu in lo hriat ve hrim hrim atan a tha ka ti a, mahni venga kan VC te pawh hian min thawhpui tha theuh selang chuan hmasawnna mipui sawrkhar kha kan siam mai dawn a ni a, tih that duh lohna hmun a lo awm thin avang hian harsatna kan lo thleng thin a, entir nan. Tar chawmna kan tih te, heng pianphung rual ban lo te, pension te leh hmeithai pension recommend chungchangah te pawh khaw thenkhatah chuan an lo tih that sak duh lo ni tih te kan hria a, kha kha pawimawh em em a, keini lam party lam pawhin heng hi tih miah lo tur a ni. Ka a a mamawh tak tak te an nih chuan eng ang mi pawh ni se kan dawmkan hi kan party manifesto leh kan policy nen a inhmeh em em a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Khitiang te chu party party tih pawh a ngai hleinem. Mizo kan nia, mihring kan nia, inpui kan ngai a. Mizo kan nihna ang leh mihring kan nihna anga inpui mai tur a nia. A ho ai tiang a lo inthawhpui duh lo tih vel. Tichuanin hei ah ka mit kha in la hre vek ang a, min lo tawngtai sak thin a, ka tha sawt em em a hei tarmit dum han bun lo te pawhin kan awm thei thin a mahse hei turah pawh hian hei hian min chhem deuh a, a ro ta a ro kha chuanin a harsa deuh hlek thin a, chuvang chuanin ih min lo la tawngtai sak chhunzawm zel ulangin ka dam var hi a pawimawh em em a. Hna hi kan ngah em em a, kan hnathawh dan kan hrilh lawk ang cheu nga. Zingah hian dar nga leh chanve ka tho a, tichuan kan nupain kan tawngtai hnuah kan han in eng emaw kan han ti fel ve a, chumi hnuah chuanin ih office atang hian file leh dak hi ka hawn ngei ngei a, chung ang chu kan kan en thin a, kan en zo zo vek a, tichuan dar riatah hian chaw kan ei ngei ngei a. Dariate kan ei loh chuan insiam neuh neuh nen phone lo chhan zeuh lo ngai nen khanin office kha kan kal hman ta thin lo a, office hi tlai lo tur a ni a, dar kua office hun a ni a, dar kua ah office kan thlen ngei ngei ngai a, office kan tlai hi chuan min rawn tibuai tu an awm thin a ni tih kha in lo hrethiam ang a, chuvang chuan tumah hi kan sawrkhar chuan in lamah interview lak loh tur an ti ta a. Interview hi tumah kan la lo a, keimahni bial te theuh erawh hi chu kan ngaipawimawh lo thei lo a, mahni bial te chu eng hunah pawh lo kal se kan entertain theuhin ka ring a. Tichuanin office ah hian zing dar kua leh a chanve atanga dar 12 hi mipui tan kan inpet tawp a, tichuan mipui a duh duh khan lo kal ta a, mipui khan tu pawh khan min rawn pan a, an harsatna an neih zawng zawng te Kan lo ti thin a, chuan a chang chuan dar 12 kan zawh thei lo te lo awm a, dar khat kan hawlh te lo awm a, a chawhnu lamah kha chuan office work a tam em em a, mahni pawh hei kan bial ami Pu Tanpuia ih kan unit hruaitu pawh lo kal kan inhmu thei lo reng reng, kan inah lo kal a, office atang ka haw thei si lo a, dar sareh te in kan thleng a, a chang chuan dar ruk leh chanve te thlen chang chu kan nei ve a, dar nga ban ni mahse kan thleng thei lo ni. Chutiang ang khawp chuan kan zavai sawn kan thawk rim a ni tih hi lo hriat ve hrim hrim hi ka duh a, kan cher kawk kawk in ti em? Ngaw khi mi kan cher kawk kawk in ti em tih lai tak hi kan Chief Minister Pu Duhoma hi maw December ni riat i a press conference hmasa bera amah leh tun hnua thu a sawi hianin Enge a hmel hi a danglam ka tia, tun hnuah hianin a chauh hmel, hei energy hi neih loh hmel ka ti. Ahh a thawk nasa dawn tih chu ka hria mahse tlemin insum ve deuh se thang a hriselna ngaih pawimawh ngai dawn tlatin ka hria kan Chief Minister hi. Chutiang chu kan ni deuh vek a ni. Mah chutiang vel chu a ni a, kan hah em em a, ram tan hianin ih. Ram tan hianin theihtawp kan thawh kan chhuah a ni tih kha inhriat a ngai a ni. Tichuan hei tourism lamah pawh Lunglei lamah hianin chhim lamah hian hma kan la tam tawh a, kha kan CM pawn fiamthu deuhin sawi kha Pirinpui chu Lunglei hmangaih lutuk a, sa lamah pawh an ngaih thei lo tan a tih kha. Lunglei lam tan hna kan thawk nasa ve tawh em em a, khing hmun hrang hrangah tourist spot te kan siam chho ve zel dawn a, chhim lam hrim hrimah hian sawtah Beino, Castle of Beino kan tih te kha Phura atanga lo dawh thleng kha kawng a chhe em em a, khang te kha kawng kan siam dawn a tin a bulah chuan tourist lodge te kan sa dawn a, chutiang ang chuanin sawtah sawnin khatiang a kan tih chuan in kal in vei vah hunah pawh tha deuhin sawlai a riahna te in nei dawn a, kawng nuam deuhah ni khatah nuam thalin awlsam deuhin in va thleng ve dawn a ni tih te kan sawi a, tin ih. Ministry hian, Ministry ka tih chuan Central Ministry hi ni tih lo hria ula, Ministry hian Tourism ah Festival pahnih kum tina hman tur a lo chhawp chhuak, a lo a lo pe a pawisa hi a Festival hming kha chu Mizoram sawrkharin a duh duh a thlak tur kha a ni a. Khi khi, mahnia MNYF ho khanin kan Health Minister leh Tourism Minister Pi Rinpuii hianin a Minister puite a pal zut a ni tin a rawn bei a ni. Khatah hanin a pal zutna a awm miah lova, Central atangin i festival a conduct Tourism Department in a conduct theihna tur fund a lo kal a, chuan Anthurium Festival an conduct thin a, Winter Festival nen chuan Anthurium aiah khanin hetah Leitlangpui Music Festival khan conduct tawh dawn a ni. Kha kha Leitlangpui Music Festival kha Tourism Department fund atangin tih tur a ni. Amaherawh chu music hrim hrim kha chu i Allocation of Business Rules sanghnih sawm pakua ina a tih ang khan music hrim hrim kha chu Art and Culture hnuaiah chuan a awm a, mahse khami a festival aw organize nana a sum tumtu tur chu hetah Ministry atanga lo kal Tourism Department ina a hmuh kha a ni. Aw khalai takah khanin engemawni kha an rawn ti kual vel ta. Khalai kha tlemin aw an beih dan kha a dik lo deuh a ni. Vanglai nia pawh mi pakhatin hei chu chiang takin a rawn ziak vanglai nia pawh. Kan hman dan tur pawh kan duh duh a kan hman dan tur a ni a. Hman deuh a Thal Favang Kut tih an lo hman kha Winter Festival tiin an lo thlak tawh a. Tichuan Anthurium Festival an lo tih thin a kha kan han Titi leh tlangkam leh min rawntu tam takin Anthurium Festival hi Anthurium pawh hi a tam tawh lo a, a nei chhunin Delhi ah te an export a, Mizoram ah pawh hian lei tur mumal pawh awm tawh lo. Mi pakhat min hrilhtu phei chuan i chei Festival kan hman a, a cheina khawp pawh hi a awm tawh lo a ti a ni. Tichuanin Department te nen kan meeting a, Lunglei lampangah hian Festival hman ve Ka duh a, pakhat tal hi chu chuvang chuan enge ni han phuah teh u ka ti a, kan staff te ho chuan Leitlangpui Music Festival ti ila ni mai lawm. Leitlangpui hian Music Festival nei hi a phu em em a, a chhana chu concept tam tak a awm a, hla phuah thiam tam tak an awm a, nakinah concept tak tak ah kha chu festival kan neih hunah te kan la hmang ang a, chumi vang chuanin Leitlangpui Music Festival i ti ang u. A kan ti ta lungrual takin kan ti ta a, kha kha mi thenkhat te chuan min hriat ang khan an lo politicize, an lo politicize vel a, a bik takin kan party mi leh sa ten min thlawp em em a, tha an ti a. A rawn sawi chhuak chiah Rinpuii pawh khian. Lunglei lam hi kan en dawng lutuk a an ti a, ATL road te pawh hi a chhe tur a ni lo tih kha kan thupui kha a ni phawt a, chuvang chuan Lunglei hian he festival a awm ngei hi kan support e an ti a, chutiang chuanin keini pawhin ngaihngam takin nuam ti takin chhim lam te hmar lam te kan vaiin kan lo kal khawm ang a, tin Champhaiah te pawh khian Hnahsin festival te hi nei ve ang u an ti a, chung te pawh chu NEC ah project kan ziah sak mek a. Kha kha thang Zin kualna tur chance kha ni ve dawn a, aw Reiek a kan kal chuan Reiek tlang kan kal thei. Tichuanin festival dang kha Lungleng an zin ang a, Champhai te pawh kan zin ang a, a nuam dawn lo. A sponsor tu kha kan hmuh loh chuan festival kha a va ruat tawp tawp thei lo a, tuna festival pahnih Leitlangpui Music Festival leh Winter Festival kha chu ni sawm chhung Aizawlah hman tur a ni a, Hornbill Festival ang deuh khan kan hmang dawn a, chutianga chu i sponsorship kan neih sa kha a ni a, a dang hi kan la dil leh zel ang a, District dang dangah te pawh hianin Thil hi tih kan tum a, District te hi an zavaia dawmkan kan tum a ni. Aizawl chauh hi mi tam takin Mizoram khawpui ber a nihna laia chawisan kan tumna hi a tha kan ti lo a, inkhai rual takin District tinah hian thil chi hrang hrang hi tih kan tum a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Khi khi vanglai nia i article ziak tu lar deuh Pu HC Vanlalruata khan in ka hria. Kha kha a article ziha ka la chhiar hman chiah lo na chu a article title ah khanin khawpui sawrkar tih te hi rawn hmang a. Tuna Pirinpuiina Pirinpui hi Miss Rinpui ka ti leh dawn chiah ah Miss Berili ka kan kan ti ngun lutuk a. Ih Pirinpui ah Pirinpuiina rawn sawi rawh aw enge ka sawi tum kha. Aw aw khawpui sawrkar mawle khami kha tuna Pirinpui rawn sawi a rawn sawi pah khianin ka rilru khan a lo lang zawk a ni. A dik chiah Aizawl hi chu nia a capital a nia develop tur chu ni teh meuh mai amaherawh chu district dang hi thlo thlak miah lo tur a ni. A chhan chu development hi a rual khai a kal loh chuanin a state pum ang hianin hma sawn tak tak theih chuang loh. Tichuanin chuti zawng chu ka sawi thei ni. Aw aw khai a e hiau aw a tikhanin kha tih zawng kha a sawi theih chu ni e a lawmawm hle mai sawi tawng khanin district tinah development hi i a rual khai a a kal loh chuanin Mizoram hi a state angin hma sawn tak tak theiin kei chuanin ka ring lo kha ka ngaihdan ka rawn sawi ve mai mai ania tunah hian minute 46 leh second 22 hnih thum chho ania a En in la awm em ang chu maw? Engpawh ni se, a tih zawng kha tun ṭuma kan react thei chu ni e. Video leh kan inhmu leh ṭheuh dawn nia.